atu kalau ni chuan sheng an phone call mang chu a rukin king mei chuan a thla lo lak ruk saka mahse arun hmufu a aruma chuan a lut le ngal dai a hnu dewa chuan sheng an chu sofa a lo thu in thil lo chhiara azirna sa hle mahse king mei ron kal chuan engei ti arun ti a ani chuan thil ka chher mai mai a lo ti ve maya akal son hnu chuan a lekhabu chhiar chu a chhun zom le a lekhabu kara chuan eisiam dan lekhabu dang a lo da hi a lo ni chawkalama a han kala king mei ron kal chuan a rila cham le cham lawa zota ani chu counter a thu in sheng ana han fop zeu makalo ti hle a ane nala chuan tem chuan a cham ala ti zui chuta a oma han chul thavela sheng an chuan alo vuana a kut chu an pahnih chuan anin en hnai ngei mai chuta king mei la chuan zakbik mi alo chuan omdun puya soma mahse sheng an chuan a in chirna tur thil ngai to lo turin alo ti a mahse du ni chuan rem ti lo na ka nei lo a ti chuan king mei chuan i boring e mai ti in akal son ta dai zana chuan chhuak tur chuan king mei chu a in peya a chhuak tur chu sheng an chuan I chhuak do nim ni ti in atlai to si a ka driver ka lo ko sakang che a ti mahse angai lo ti in a thian ten an lo lama an lo thla tur thu chu asoya akal tir ta bok zan reve to taka chuan king mei chu a thia mi pa pakhat chuan aron thla ho nge ya chu pa ne na anin thla ho chu sheng an chuan alo sia a king mei ron lu chuan ei tur lo siam awang chuan engei ti aron ti ani chuan zan ra tur ka siam alo ti a king mei chuan nutei ko mai ta che a han ti chuan ama siam ngei adu thu chu alo soya lo thla ho tu che kha tu nge a ti chuan a minga soye chuta sheng an chuan lo sha in kanin hwal na a local ve kha ani mo a ti a I she ve amo ti in a room lama chuan a lu san ta dai a chanu ka han kolin a phun ngal char chara baran kalna akor chu ati balvek thule zu a anti bak thu a soi nga zung zunga a chanu chuan dinge bara te kalli a ikal to don lawi ti emo katia ati chuan king mei chuan anin omlo soi ve sia su ti in kol chu ada ngal da ya chawkalama an thlak zo phei chu jeng an chuan anudul siam kha alo chopa king mei chuan enge a avarim tuire uve atie athil siam chu lo soin lo e vela a han ti a alo hnia lo na sa chopstick te chu pe in a han ei chuan ama angkha chu ani to hau lo mai ti in thil hi thiam zung zung em ni a ti a sheng an chuan thiam zung zung lowe alo ti aril ru chuan ka the angana sa in ka zir ve a itan a ti zui zat an pani chuan eng emo soin an ti ti a noodles chu an ei dun ta bok sin lo in thlakin sheng an chu aroma alo oma na thokin king mei ron kalin te tur a omlawe ka thil edit hawi en du em a ti ringot ani la chuan alo hnial bik lo bok nen rangdeu chuan king mei chuan a laptop le thalak edit hau chu arun kenga khuma ron zwang kan ngalin a thu thla a khuma chuan laptop pa thalak te chu a han me chhuak kwal vela sheng an chuan om dan chu alo en renga aril ru chuan king mei chu ala no pangin mi rin na alanga ema engwaka ma angai to thui lo hle mai tu nang zan rei to mi paruma arun kalania ati neu king mei chuan ilo en don lowem ni a han ti chuan done ti in a khum bula chu thlenga chuan awa chu phei ve a thalak te chu a han me chhuak kwal vela an kalna Africa a alak ti alo shewata king mei chuan soifia kwal velin Syria rama akala no pangtha alak saka han me chwa chuan alunga ti chle a an rama chuan no pangte hi an changlian man ngai lo an thi zel ani ani po hi hemi kalak nu re lo te a hian aborala ati a shing an chuan king mei chu a chuan thu lo soin a han ena ani la amit tui lo tling piaw soi thui zeli ni shing an hne na chuan nang chuan ka chung ten in nei turamin du wang cha in minom pui ani ati a mahse ani lo ti in nang ma sha chen che ka du wanga ni alo ti a anin mel ta wong wonga in nain anin fop ta nge anin lak jan nu chuan thalak dang ala oma sin ti in an endun le a
a room a avale chuan zingdar thum lai lo ni to ti a hmu a chuta ke hi darzat po en mia lovin kalo om ve char chara avan za thlak tak ti in khuma chuan a let topa a chianu nen bara in hmu in reng ana bok an lo buaya an chan chin chu a han shil chuan a chianu chuan alaka feelings nei chiang alo ti saka king mela chuan ka she thiam lo ti in amala a chhelo ve reu sia ke ni aida in upama se alo ti ve chuta a chianu chuan a chiang lu tuk idu ani kha alo ti ve vat boka chutia an lo ti lai chuan mi pa pakhat hi lo kalin king mei chu arun khoi ve ringota ani la mi saidam zok zok alo ni lo bok nen a in haupui ta zeka a chanu chuan boina so sangang ti hlawin chu pa chu botolin aluwa arun chu popa atlan pui ta dai ma se king mei be kan thengil hlau maya pon an thlen chuan lu a valak le atuma ma se a chanu in lo dang wata imolem ni ani khana soi sa du mayang che ti in ma se ka phone le be ka om dai alom a ti chuan king mei chu a phone na pe a Mr. Java biala shwai tur che in tiro a han ti ani po chuan lo la in a phone number han chhulu ta a chanu chuan lo chain a phone number po ichin chhia thlapania a han ti ani po chuan ba kolin ka phone ka ti bawa min lo shwai theyangem awati ani chuan dinner party ya ka oma ati chuan I driver lo tir maila ti in a omna asoya ada ngal dai an lo shwai don tho che ti in a chanu chuan a kalsan ngal dai le ngala chutakara ro alo la sur zui king mei chu dor in khar to pakhat ma a chuan dingin ro te chuan a the hu a alo chu awa sur du tak ti ya ngai to lai chuan sheng anaron kala ni hlia parun zonin ani po adinga votati mel ema wang chuan a ko chu sintir ngalin chuta king mei po chuan lo nain a om awa ngenga anin kara chuan feelings chu a om ve nge yani ti chuan kara lutin an han in ti hul chu king mei chuan a pon fen chu a phela a ko chu kong she na shengin a hadeu to pa sheng an chuan en thlangam lo a thin phu ti chu atirang ema king mei la chuan tingi apoyem ni ka pon fe na hu na sa sia anuam lawa alo ti sheng an po chuan poi lawe ti in driver ne na chuan tlan chuak tur chuan a ti a in an thlen chuan an han luta sheng an ne na chuan king mei chuan coding in tuna hian kot noya hian engma ka hasi lawa enge ngai to a han ti ani chuan vapanin a kis ngala king mei po chuan lo nya lawa an pani chuan an du thole a chuta chu thleng lama insan phein hunan mangdun tur chu king mei chuan dim deuh tur ati in awai khatna ani thu a shila sheng an po chuan keipo alo ti chuan ka oilo alo ti ania lom ti shilin a fop zan hun chu an mangdun zui ta bok zing alo ni chuan lukhama sheng an rimdam chu king mei chuan a han ni ma nuamati in a hlim hle a chuta sheng anaron lut ruma chuan a beka run pek chuan alo lom hle a beka chu enga ma ati lo thule a phone a uiwang le a thalak nei te a backup lo fanga ni thu chu asoya engtiak mu nge ani a zo chuan ani chuan zong tur mi atir thu alo soya king mei in thalak a han ena ama thalak a hmu le phei chuan a ril ru chuan ani hian engang che in nge a thin lunga min da anga ti in a han ngai to ve a chuta chang chuan an pani chuan anin ngain an omdan po chu a in thlak loka a chanu nen khan lawin bele in a chanu po chuan jaw sheng an hi I hmangai ani chiang ati chuan ani po chuan a hnial shan lawa atana chhaze te chu a soi ve a chanu po chuan itana ro ta nya nge I pasalata na an lo hwal sa alo ni na zong zong nen I hmangai ni ngat phei chuan itan a tha hlei alo ti a king mei po chuan nang berin min pompui te chuan alo ti ve wat king mei chu anin lama vale tin apa le a unau nu shon hi an lo oma apa chuan sheng an nen thatakin an chen dun thei le thei lo vel chu alo zot ani po chuan anin ngei to thu te chu lo soin alo shil ve a mahse a unau nu shon chu alo melte chiam lo king mei chu sheng an chuan aron kola apa te ne na chuan kan bilok ange ti in akal ta dai a unau nu shon po chuan apa ne na chuan kalna tur kanaya kawa chhuak masa ange ti in akal sana
pawna chuan king mei chu va zuin nang hi hreng an nen inin ngei tak tak to emni ti in a han zawta ani chuan tinge nang pon in nei turin min du ni lom ni alo ti chuan ka ti nge ya mahse indu na wanga ni lo ti ka hria nang indu in a man du ve lo ta che sela engtin nge nyang a hrim hrimin anel om lawa a hna che angai to an ti ni lom ni a boring lowem ni a han ti chuan ani chuan boring lowe chu lawa ka laka a tha a zei hle bok te chu a han ti kwal vel chuta a unaw nu shan chuan film khurla shereng ro inu thi dan te kha a han ti chuan king mei thin rim chuan a tlo ta zek khatianga isoile chuan i chak lawang ati mahse a unaw nu shan chuan kapa ka shil don a han ti chuan a hlo thu chu alo soya atlan che ta dai thil thleng te chu a thanu a va shila ani chuan thuron te alo peli a chuta king mei hne na chuan thla i le thiam na samai si a tinge e zon nan i man mai lawang studio te isiamanga a han ti chuan ani chuan a du lo thu le ani chuan mihring thlalak sak ai chuan ramsa thlalak a du zawk thu te chu alo soya a thanu la chuan chhai zewin i phone te chuan hreng an thlalak a om chewa alo ti chuta king mei chuan apa ko la duna wang chuan ho ka ngai ti in a kal sana ina va thlen chuan kapa kalo ho a han ti lut mahse apa bula chuan hreng an alo om ve reng chu ni in apa study table chuan phei ngalin ava thu apa chuan ngai thiam sang tur chuan hreng an chu alo ti ve ani po chuan ole alo ti ve a anin biak lai chuan king mei chuan anin turin thingpui a ron kenga hreng ana han pek nu chuan apa chu kola don thu an ron shila ani po chuan biak tur ka neya lawin kom ru ti in a chhuaka a kal vele hreng an chu king mei chuan a bo ngal hreng an chuan a ril ru chuan hetiang thil hi ka kum sum thum dam ve chunga hian kala tung ngai lo mahse ka dang thei lo ani ka phal lo ati a ane na chuan hetia om hi an nuam em ni a han ti ani la chuan an nuam ti thu le info chu nuam ti le ti lo te a zo ta da ya hreng an po chuan ti wak ngai na a sha lo hle a pa ron let le chuan thatak chuan an lo thu tha to a nuam sataka king mei lo mu der lai chuan hreng an hne na chuan anu in anin nei na invitation letter design tur thlang tura a tu thu a ron shila hreng an chuan king mei chu a han shil thlang tur chuan mahse ani chuan a han ena a om dana chang chuan a nervous mel ema wang chuan hreng an chuan a chan lo zot ani ve thung chuan thlan tur ber ka shilo nangman thlang mai ro alo ti dai sinin thlakin king mei chu anu shan chuan lo bia in lu tuk lo tur a shilin ani nei na chu ti hlo tlinga thataka a hun mang tur chuan a han ti mahse chu ani chuan lo du hau lawa a hne na chuan kanu chu om to lo ti ka hria mahse kapa la dama minzir tira minzil tur chuan nangin ilo ti angai lo ve ati anu shan chuan ka zil na che ani lo thatakin itana thatur ka shil mai che ani ati anu shan la chuan akal tur chu shereng ro inu ti dan kha ati le khera a chan te nen lawin mu in an lo ti ve lai chuan king mei chu a nervous melin a kut na lo se a an mu chuan tingei kutin se le to a iril ru ha em ni ti in an lo zot ani chuan kapira don wanga nyang ka kutin hi a ther lu to ka a lo ti ve moya mahse an ni chuan lo man vatin in nei na vel turin iril ru ti boy ani ti ro lo ti in an lo zot vata chu tiang ani lo chu alo ti mahse an sha chang bok nen an ni chuan an ngai dan an soya a chan no chuan atan chuan hreng an chu tha ati a mahse a chan pa zo ke ro chuan king mei chu ipa in pasal nei tura a du veu che ani chuan keima po ka oma in neila thatakin kan omanga imi du I mu huna kanin chen le mayanga a han ti mahse king mei chuan hreng an chu a du thu vela han soi chuan a chan pa chuan nangini du a mahse an ni khan a du ve kher che em ati chuta soi se lin mi pa chu ka shilang che u an ko nga chin chunglam le hnuailam hi a sanga hnuailamin amamo che a chunglamin a du ve kher che em ati chuan hreng an chu lo tanin chutiang mi ani lo ka hrialom a lo ti vata thin rim deuh chuan a kal san dai a thanu chuan an than pa chu
king mei chu zuya ngai dam dil va tur chuan a hrila imol lutuk mai ti in an zuya pawna chuan kaudingin ngai dam a han dil sengan chanchin a soivel chuan king mei ril ru chu akal thui hle a an hne chuan ani hian kadu angin mindu velo ta se keini lawin midang anupui khwal ni ta se thatakin a chit le thawangem ti velte chu alo ngai to a an khongai mel kher mai chuta a chanu chuan ngoi tur lo ti in an pia chuan sheng an lo om reng chu ni in an lampan chuan ron kala king mei po a local hnai ve a beklak sakin sheng an chuan I chawem a han ti a ani chuan an thil lo soi kha a shevek ti a hriat mai chuta zona engeng emo zo tin king mei chuan mi padang muta ila eng angin nge ingayang a han ti ani chuan adu ani phat chuan a mu thei thu le ani chuan alu thlan na a inrul atum lo thu a soi king mei chuan ril ru chuan anin kar chu engma ani lo anga nga in ama ni lo me chedang nu pui khwala alo nei po ni se ama ang thawa chi ta ni chu aring tabura sengan hne na chuan ole ka she thia me ti in hoang myang ati a akal in an thlen chuan a phe khop phelin kawa ha cholange ti in a room pan ngala sengan chuan en zui vong vonga alom lo ti chu a mela chang a sha thei mai ti chuan chu minia chang chuan anin mule tamya lawa sengan chuan a eyata ne ke karon leya mahse anom puinu chuan king mei chu a chwa thu alo soya sengan chuan a hrethiam tamai an in chu atel lo chuan rak hwai hian a hria a khamini chang khan anin bele to ngai lawa king mei chu africa a thlavela in akala a hun chu a hmang ve aril ruti thoven nan te po ati ve ni nge yang chutiang bokin sheng an po a hna a aboi hle a ama chuan kohar takin alo om ve thina aril ruwa ero king mei chu angai to renga chutia angai to a pona adin lai chuan anu kol dongin anu chuan king mei in hwalna ti to patum thu le in hmu puya an chung kwa asom thu aron soya an omna lampan chuan akal ve ta ngal